Israelin Hamas te kutatranga mi pali a chhanchhuah kha vanei na thilani lowa hunenge mochen intelligence lama ache chhuah to na US ne na an thodun na ra chuania Hamas mi rente muchuak tura ma alak dan hi hlotling tia soithei ni lo ma se an beingor vereng reng thunga a hlotin lo chan ber pakha chu Hamas ho hian an mi rente hi mun khatatangin adanga an son zung thrina hriat fu an harsa mane mitang te chui chua na thok tur hian nikumkum top khan Israela arukin fusion cell anti mai chu dinania heta hian America le Israel intelligence ten an thu hriat anin hril tona military analyst te chuan drone le satellite atanga thalak te Hamas te in biak po na an hriat fu te le information dang mi rente omna mun hriat theina tur lam chi reng chu thelu thrinania uluk taka lo zir chian thrinane an na hi apoimo chan pakhat chu Gaza Stripa indona pakhat chaulo a phena indona ommek wang ati theiome indona pakhat alangsar zo ka chuan thlona manga puak theithil thlak le leilama beinate kan hmuwa hei hi Israelin Hamas ti chiata tumna niin munenge moza chu vaivut le inchima achuak to a chumi rual chuan inrinnia mi pali te chhanchhuah na khan Israel le Hamas te chu indona dang langsar lo tak mai an nei tel tho telantira firfiak te hian October ni saria Israel anwa beitruma an miman te kha an chan thatna tan manantuma ven himtlat antum ru hle a Israel chuan inlama hruai ho antum vetlat thunga mitang te chungchanga hian thlariat chuang zet chu firfiak lam chan athazok ma Israel hi aom hle chuang hau lo thunga ne Israel le American official te chuan an mi man tamzo komna hmun an hriat lo thuan soya hriaponi se chhanchhuah na tho chu thil thei lo tluka ngai thrina nia tun thlengin Israel hian an mi man zong zinga pasari chia an chhanchhuah ka an chhanchhuah lo zinga atamzok chu indona emo Hamas ho kutwarin emo an thitoa Israel hian mitang te hi nungain thi in an mukir hnem to zo kane inrinia Israelin chhanchhuah na akalpuya khan Hamas chuan Israel thlona chetna mitang pathuman thi ninan soya hei hi Israel Defense Forces thupuang tu chuan dot nina soithung chhanchhuah na tho beipui thlak tur hian hun rem chang engzat nge omdon ti chiang tolo mi hring chena in pa nga yatranga mi palite an chhanchhuah nuwa khan Israel le America chuan Hamas ho hian tactical thak nge in an ringa mi tamzok chu tanela le commando force te mu theilo na hmuna son chhuah antum nge in an ring hewang hian in biak na le in rem na hmang chawin mitang la om tamzok hi chu an in lama hruai hon niang ti hi America lam soidan ania hetia America alo phet ve sek chan hi an mi hrenjinga mi panga te chu Israel le America khwale tuini kopte an ni wang ani pakhatome Israel official te chuan October ni saria firfiak te beipui thlak na hian mi zani somnga pakhatan man nia anrin thuan soyenei kha nikum November thla a Israel le Hamas in rem na awangin mi zale panga chuatirania hemi hnu hian an mi man zinga mi somli pathum chu thia puan an ni toa abak tamjok po thia ngai ania Israel official te chuan atampera mi somruk vel an ladam ti hi anrin danane Israel hi anram chanchina mitang hruai hotuma beipui thlak thrin ania entebia in chhanchhuah na phei kha chu khovelin asoi bang theilo
chhanchhuah na beipui thla ka hian sipai chakna an hmang phota an hlotin lo chuan inbiakna an kalpui thrina achang chuan Israel sipai pakhat manani awangin Palestinian tang sang khat chuang an chhuah tumte a om thung bawk ani Hamas ho mi hrente omna chui konga hian Israel le America baka Britain hovin an pui boka sipai le intelligence te chuan Hamas ho ti dan phung hriat tumin an bengor hlea engtia reinge mun khatan kola engti ka ngen son chhuah ti te hriat an tum thrina an ti dan phung hi an man fuani chuan chhanchhuah na thona hun rem chang om thei tura an ngaya intelligence information te hi te thamte te anitlang pui an mi hren pakhat aladam ti hriat theina turte engpolin nge kol ti rin zawn theina turte baka an threnna hmun borvel turte ani thrina an information nei hi arin tlakem ti fia hlei thei ni lo ma sela an mi hrente an la om nia an rin chuan chhanchhuak turin ruahmanna an siam tamai zela chhanchhuana beipui thlak an tuma kalpui tak lo atam chan po kha heiwang hi anita ome indona tirlama khan intelligence official thren khat chuan miman tamjok chu tanelanda ninan ngai mase leihnuai om hi Hamas ruai tu te tan ngei po a harsat hle nina langa he pol thlop tu te chena a da chu a ol samzo ka wangin an kalpui ta thrin alone indona akal zela Israel tan Hamas ho mi hrente chungchanga intelligence a tha chho zela hei hi chan chu document an man tele Hamas mi le sa an man te thuan zo fiana tangin engemo an riat bela chung riat belna te chuan omzia nei chhotul tula America le British ten an puitel bok an puidan hi drone manga ram pathum tran rualna ati theyome October ni saria Israelin beina to ni atangchi akhan US sipai te chuan Gaza Strip chhunga surveillance drone mangin mi hren chhanchhuah na lama malakna an nei ngala Special Operations Force te chuan MQ-9 Reaper drone parukvel mangin an mi hren te chu an zongkwal thina British le American drone te chuan Israel drone ten an la khom theilo information te an ron la khomin chu an chung khom thina American surveillance drone te hian atamzo ka chuan British le Israel drone tenen sensory nang an hmanga mase America thlona hi atam ve hrimhrima chuwangin data an nei thaber zelane drone te hian Hamas te leihnuaya tunnel network lian tak mai chu anjir chiang theilo azir chianna tan hian Israel chuan puanzar lem lo sensor hmang thina drone manga information zong po chu rin thei ani chi chuang lo hebaka hian Hamas te chuan an mi hren te hi an son deuh chen ti hi Israel le America rin dan ani bok chuti rual chuan Gaza a Israel te chetna wangin Hamasin ami man te athuruk na hmun atlem to hlea an omna hriat chhuat heina rem chang apung chhozel ni te poin an soi chumirwal chuan Gaza a inkalpona a harsa chhozela hewang hian Hamas mun pui le ami le sa te anin pe pop hlei thei to lowa thu adar chak lowa wangin mitang tam tak hriat chhualovin anom mayang ti hlauna om ve mek boka intelligence lama an information nar pakhat kha akang chat ve tlat mai ane Israel hian ami le sa man te azon na satang bokin Hamas ruai tu te chuan thup tumin man la meka inka haya inbiak na tan ani hi an mathe khanitlat thren khat chuan Gaza a Hamas ruai tu sinwarabula an mi man thren khatan om niarin na neya mi hring photan manan ne sinwara le phote om na lai hi an hrehlei thei der lo le ngala Gaza a in son deuh chen huneng emaw chen chu Rafah hnuaia a in thup towa
tuna Gaza a khopui lian ber pahnina khan Yunis nuaya om le mai thei ninan soi hei hi mitang chhanchhuah a harsat chan pakhat le bokane adang le achuan Hamas ruai tu te hian an sipai te hnena thupe kan pe a Israel sipai te an local nia an thria chuan an miman te chu ka hlum ngal tur tiin Israel official lam chuan an soi thin Hamasin an soyang khan inrin ni khan an mi thlen pathum te an thi tak tak ani chuan Israelin thlona a be na wang ni lovin firfiak te kut tuar an ni arinom berzo kane